ton hriat hrang hrang te oi tuna karon soi tur hi atong tu te ka zo le mi min hril atonga ka hriat ani a ma se tong tu te minger oi chu an mani na thup tur min ti awangin ka thup thri don ni ti khamin lo hria sak don nia min lo mel hemi tum hi kan khuin mi thi kan neya putar kum upato lam hi ani rong te thlak zo in zan lama chuan khor in ria pui turin kan in siama tlangwal in pulut po kan thanem hle a nula huin kan mutna turte min pha saka kan mut thap ton hu po chuan kan lamu hil mai lo mut muna chuan kan lak ti ti sap sapani chuti kan ti ti lai chon mut chuakin miron zema kalo mu hil te hi ani a zan ria chuan khar lol meya ka thian the ho chu ke en kuala an lo mu re thap to mai mut hil mai ka tuma ma se ka mu hil thei tare reng lo meya mut hil ka tum po le ka har tul tul mai si ka mut na chuan mu hil si lewin ka mai mi chiang luya chuti ka mut lai chuan kong ka chu ron hong tu om ang tak hian ron re raka mu hil lawa om ta chuan ka herang khop mai kong ka lam ka en chuan ka hoi fata kong ka chu alo in hong huau mai thle tho amun le tiril rudawa ka en lai chuan ron lutan om tatlat chu ron luta kan mu chu le he ina kan re na chan ngei mai chu tiang hol chung hian alo lut ani chu ka chung ril tang chuan min ron thama ka tiril afana ka taksa akhura ka lau hle ani ti chuan ron lut phei zelin tap chaklam chu apana chem thei chula in mei lo la ling ve chu a chem alta a ai ta me ani chu ka lau lu tuk chu mi ai kai ni che kang ka taksa chu a khong vek ni mei hian ka hria chu ta le chutia me ai reng lai chuan kalam chu ron hoin arun nui sen huam me ni chu a mel chu in thlakin amit mu chu avar veka a mai vela tang chuan chang pat ni om tak tak te ran nung ni mel tak tak te chu an lo chuaka au chuaka tuma ka au chuak thei si lo au chuak thei lo le hoi son thei si lovin ka en top me ani ma se chutia ka en rang lai chuan ka hnunga hian mi ron khoi tu an oma mi ron kailet nok mai mi ron kailet tu ko en chu kabulamu ka thian pa hi lo ni a engtin ngei om ivarina save ati a kawa han lom tak engtin ma achang lo chuan tap chaklam chu ka ena eng ma lo to lo anuwa chuan ka thian pa chu ka thil ton zong chu ka hrila mule ngam chi ka ni to lo wangin le khowar hun po a hlat lutuk to lo wangin ka thian pa chuan khowar chu mi nga pui taringota khua avar cheng ta mo ti chuan ke in pu chuak ngal wang ni ti in a thil ton min hrilani ram huai ka phur hey driver thil ton ani a tum khat chu aizola tanga a ho chu atum ai na tlan chuak tlai hreta anau pakhat nen chuan an tlan ho a reivak lo an tlan nu chuan khuina thim nan ter mai chuti an chuak tlai an zan tlan chu chhun tlan ai ma chuan no man ti zoka lot la lawat lan an ni boka an speed po sang khop mai ma se chuti an tlan lai chuan motor hnung chu aniam huaya motor chu lot rit tak la ang mai hi ani a chumi ai po chuan rit ma zokang number 1 a po chuan a zo lo leka lot la kan ni si lova makan ti khop maya kan nau chuan an hnung ave en thina eng ma mu si lo kan nau ne na chuan ram huai kan phurani hi kati a chutia ka hril che chu a mela chuan a hlawani ti a hriat ngal ma se hlau sueng tin ma min ti lovang khua kan thlen le na ma saber dona kadinga an chuk sap me nga ti a chutiang che chuan an kho thlen nam ha saber a chuan a dinga motor hnung chu a chelai leya reivak lawan din nu a an tlan le chu an tlan tran tir ang che chuan thade chuan an tlan le meya ti in an thil ton min hrila amak ve ema kalau thai lang ve ani e zong tra lo na a tum khat chu kan thian hovin kan huana kan kala zong tra le huan thlai lak tumakal kan ni a huan kan vathling chu zong tra po chu alo thale maya thlai ilo sang om nual boka ma se kan tum berero zong tra lo khani a kan thian pa chu lonin tampo alaron lo lovang ti chuan azara ri ropa kan thian pa chu leya chuan aron tla hlom ta tol mai
alon na asan he mawangin ka po chon lovin a hmuna chuan a boral ngala hemi tum hian kan thian thumin kan ni a chutia chet kan tok chu kan buai hle a kan huan hi a hlat tham do wangin ruang kalsan ngot chi ani si lova khua a ho a chin hril tu le ruang lo ompui tur va intir kan ngaya ke chu ano pangzok kan e wangin du min thlan ma sak tira khua ho tur chuan du ka thlanga ti chuan kan thian pa ruang chu changel na pha in changel na bok chuan kan khu le a kholam pan chuan ka hota a chutia ka ho chu thui po kalakal lovang ti chuan sar thli a thovu vuk mai ril ru anuam du lo hle a chun kho en lai ni ma she kan thil tonin azir meu lova oma nom lo hle ani chutia ka kal lai chuan ka hnunga hian miron zui anom ve tatlat ka hnunga chuan aron pen ri thlapa ha mel takin aron tholop lop bok ka tukhum chu amur chuaya mihring pa ngai ani ka ring lovani mihring pa ngai chu ni se miron avemo miron biak ka ring si a ma se tu na mi zong ha thori le ka hnunga ke pen ri ba ka hre si lo ti chuan le ka hnunga mi zui tu chuan miron kalpel fuwa me ni chu ma se khatia mi pel fuwa kha ka ma chuan tu ma kal kam ho lo mai karil ru in ka thian pa thla hian mi zui ni hi ka ti a nuam lo ka ti khop mai aruk chuan ka hlau le a kho thlen vat chu ka cha ka ni kho en lai ma ni se ma ni chuan thla amuang ho lo minon ti thai viau lo ma se mi thi to tharau ne na kaldum dang chu anom mi lo miron pel fu a nu chuan thom chu ka hre chun zom to lem lo ma se thli ero ala thovu vuk thowani thom hre to lem lo chuan ka kal zela khua po ka thleng har to lawang ti chuan kongpui sira tang chuan ka ming ngei mei chuan chiang lu tu khian miron awa ka phuzoka mi au na lam ka en chuan tu ma ka mulo tiril khur chung chuan ka kal phei zela rei vak lo nu a miron aule ta kan hoi phei chule nim kara ka thian pa ka lem tur che chu ka zumu ani chu ka hai thei lo ka thian pa ngei kha ani voina athom nuak ang che ha kha na ni ka mu ni chu ta le ka huai sen nei na tlin lo ka thei pato pachak chuan ka tlan ta thut me ni ma se hem nu atong hian chuan ton ka nei to lem lova ruang lo ompui tu ka thian pa po chuan ton em anei lem lo ma se ruang kan khuwa chu atak sadang lang si lovin a mel chin chi in khu na chu a en lo chung na lo in hlim ze lani ati a chuti te wala sang na sa tong lo mai la oma duam du lo le ani ti in an thian dun thil ton hi min shilani ram huai pai he thil hi ong bola ka chho ve thin lai ka thil ton ani a ka pian thar lim hian kan kem lu na a kan speaker te rong bol na hian ka zui ve thina kum khat vel ka zui nu chuan councilor angin min chhor ve thin to ani chuta kan thil ton chu ani a ama sa in kai hi piang thar ni ma ila ram huai le thla ti lampang hi ka lo zong tak me ni a chan chue hi ka piang thar that tok lo wang po ni lovin te atang mi zo churam huai le thil dang manga in ti thai thin kan ni a no pan lai atangin tu no thalo ka ti deuh mai chu kan deadline kan thisena upa ten ram huai lo na min tu saka tun thleng hian tilama hian chuan kala huai thei to lo wani ram huai hlau viu ma ila a huna chuan pathian in min thuama huai sen na ka nei ve thin tho he ka thil zia hi nu le pa te le alo ngai thatu te ka cha du cheu chu no pangril ru thiang lim te an thin lunga ram huai lo na tu saksu nun injir chho an ni laya an hlaunan mani om to chuan chu an puitlin thlengin an chhom thin ania hemi tum hian rong bol na nei turin kausan pakhatin min ruaya speaker le councilor paruk kan vain pasari kan kala pre crusade te nei in camping chhong khatna kan nei zowa kan borok po pathian khongai na zara tha in anuam ve hle a nula then khatte a po councilor te kan tlana tan hle to ani nu ho la in mi an tuatin kausan ho du sakna po kan changna samal mal hle a nula then khat mit mai min hu tok la bo lo tlangwal thazarwal ni a mei che zokena min han hel reng hi chuan tharau thiang lim pernal khopa han keu hi mihring ril ru alolan hi chuan achak thin ani ma se tong trai na nen kan tong na se ma chungte chu pathian khongai na zara kan la ne ve thei zela camping chhong khatna kan sowa zirtop jan follow program kan manga zai boru ka tha a kan lim khop mai
an lam mup boka khuang la tong thana samang khengin pungchut ti inari tlor mai anung do lama hian mai chetlei rol ho hi an thu a khuang ari chuan an lam deuh thap ma se an zinga pakhat chu alam ve thei mi lo a thian te po ina lam tura an han kheu ve zeu te po chuan alam ve ngai lo reng in khom kan banga kausan kan lim boka kausan ruai tu ten zai khom an rot ngal ka chau do wangin tuzal turin kan ri an lam chu kapana hlangai thlachunga kamut der lai chuan an ron tong phei do nok kan ri an ruma chuan an ron lut an ron kai lu kain chu mei chetlei rol lam ve du mi lo kha lo ni anuwa chuan councilor then khat le speaker chuan an ron zui luta an ron kai lu chu ama din tirin speaker chuan le councilor so khan hual ro le atia kan din hual thap karin dan chuan ram huai pa emo ram huai na ti boy ni karing ka soi to kha te atanga ram huai lau chi ka ni ka ti to kha din hual po chu nuam ka ti jan lo ma se ka usan mi te mu la ya councilor ram huai lau ni kha ka se boxi phur lo se chuan ka ding ve a speaker chuan bible chula in aking kanga keu tuma ein tin tu alai mek chuan chum hei che chu zem me chuna nui ti chiam maya ka tim sung the ani chuta anui chu top chutin a chung ram moi om chuan min ti jam atum ni ngei turani o thum le cher em mai hian min le thei chu hewang aron ti ni chu ka van trim na satak ka ding sai de ngarin ka ria chuta speaker chuan chuti mo ne theilo in ti mo engkim ne tu isu kan ne lom ati a councilor ho chu mai cheman tur chuan min ti a ka va han peilo tak kan man thap mai chu mai che chu zem hian alanui war mai speaker chuan achala chuan bible chu nem nanin atong trai ta a chu nu chu nati mel de hian a tre roi ta mai speaker chuan isu mingin henula ko chunga ta hi chungal turin thu ka pe che ati che chu nu atang chuan mei khuzam ang hi aron suak ngoya chu vele kan ri na room chu ui na me lo hian a ui tawak me ni chu nu chu atlu zoi nak mei khuzam ang takpo chu re zuin boruak rim chhia po chu are zui ngal boruak uap chur te chu kyangin boruak po azang khai chhole to chu tiaram hoi no chu ani ta ka chuan pon lama tang chuan kan milim nu ho te chu an lo halilui na samai nunon chi be mal boka milim nu ho phei chuan hallelujah nang ma ni kal tlangin lalpan kan khuwa min fang chuak ani amen het aben azol karmo jim amen no hai sar tungai monga napta ti in min chi be na samai chu nu lamu zoi na po chu ron harin a chonchin asoya chung ko ke chia atang Australian ni in mei chia ani a rual o ana thin bok nen adu ana ive theinan setana nen alo in thoi thin ani ma se anu na be dong ve ema pian thar te po adu ve ma se achunga mi ina phal silo athunun tlat bok sia wangin chutia ama thunun tu berkan no chu asak chu alom le a mitui tlachungin lom thu asoina sa camping chong ni na chuan lut ve in pathian khongai na chungin piang thar ve ta lo maya kan ri an room a chuan ron lutin ama chuan shom ti na wangin kabianga mitui far thin ma se hei tu na chuan lal isua kan ina awangin lom na mitui kabianga luang ve theita isua pan hi ka chak thin ka thei si lo ma se tu na chuan inzara kan ei ve ta kalometi in trap zoi min chi be hloma he thil kan to na tang hian thil hriat chu kaneya ram hoi te hian kan ril ru an hre thei lo ti hi ka hriat chu pa ani karil ru kha hrengat se jong he ram hoi hian min lau ker lovanga abik taka mi etekin mi chhe kum hret tu ngeyang ma se karil ru alo hre thei lo miawa kamwal pho lo pa hlo zo kani tun thleng po hian ram hoi kala lau reng ti in an thil ton min sulani ngoi kan ven na a ama sa in ngoi kan ti hi tun lai thang thar te a hrelo kan om nual mai theya man lai le tun lai khothen khata chuan do an lo om thin thawa luya ngoi in kan sa a tuilu thein ti chuan alui sir kan ping boka a sir vele angoi in hual vela sangat lang tur
kharte da in kan ping vek thina ngoi ina chau chuan sangha lu thei turin kan siam thina ni chutia kalna tur dang om talo chu sanghau chu ngoi ina chuan lutin chu kan lo man thina ahnua rulei te lain tlang ruwak kan nei le thina ni ru kan ti po hi tuna chun hrilo kan om nuwa lang hruiza mani a azung chula in lui nara tui khua pin kan va sop thina ti chuan kan tui khua na chu sa in chu sangha in an ruya ngoya thla thina ni hei hi tura ni lova sangha po in an thi puilo ma se mi hringna zu kan roi ang deuh hian sangha ho hian an roi ve thina ni aru tuya hi hlavin lui thlang laman pan thina tlang ruwak nei na a tel to chin hi chuan nuam an ti thin hle ani hemi tumpo hian kan khu a tlang huap ngoi do kan neya kan lui do na hi alian ve ang renga ni thum don lai ngoi do nan hian hun kan mang nge ti chuan ngoi chu do sovin atel zong te kha group a kan in siam le a group te in kan veng thina ni hemi tum hian kan group ven jana ni a phur da vein siamin tlani tlak ma chuan group dang veng te chu kan pathlaka thim hlimani chho chuan sangha pot la thadu ang reng hle nuam pok an te khop mai akha tokin sanga tla le kai kuang tla te chu kan ro a zan rei lam to a chuan kan sangha ti tlak ma sak ho chu siamin kan cho phun hen cho kan eya zan tlai te ani to wangin a then an mu a ngoi a chuan kan in am chho kani zandar khat vel ani to ang ti chuan ngoi tang chuan ka chowa kan ria buk lama chuan alo mu ma sa ho kianga chuan kamu chol ve lo kange kati a kan thian pa pakhat chu veng turin a chuk vele hemi zan hi thlamang lamani a khua chu athim khup lo kan ria buk atang po in ngoi chu alang thei che ani kan thian pa chuan ama chuan azu veng taran mai ngoi a hian tam tak chi ni lova thom beng ching le light on en te hian sangalian an thla thadu lo thina chu wang chuan light off in ngoi ring kan thu thina ni mun tlei var top zong ti in muthil ve zuai katuma kamu hil don trep ti chuan kan thian pa chu aron au chhona samai muhil ho zong po an hal chiang hlom le a tholop lop chung chuan kan ria bu ka chuan aron tlan lut rop akila sira chuan tholop lop chuan a thu a hoi a de ruai meya a lau viau ni turani a mela tang chuan kan thian then khat te chuan lo boi pui vatin a thil mu an lo zot vat ma se chang thei mai lo tuite inin an om hadam de nu chuan a mu chu soita a khatia ngoya ka chukha ka chuk ve le khan sanga lo tlate ka char khoma sangha bo ma ka da that nu chuan light off in ngoi ring sangha ka changa reipo kala thum han lo ka thlang lama hian tuira pri thom hi ka hria a ka zu hele chule palian pui mai ma se dum vek ni si hian tui chu alo dai chhobani chu local chho zelin kan ngoi chu ron kar khumin ngoi dil chaklama chuan a kal chho ta ni kha ka hlau lu tuk kha ama ka mu chung ka chuan eng ma ka ti theilo ka khong vek ni mai hian ka hria akal pil ta mo ti khan au roi chungin ka ron tlan chho ta ni kha ati a han oilo sakngot to nila a mel le om dala engmo tak chu atonga ni ti a hriat si patlin khati taka alo au chho ka chuan a soi zo chuan tlangwala no pangdeu te chuan ngoi ven chu an chak to lo kher mai ma ne veng tur ngat phei chuan an phur hlol to silo peilo tak chung chuan kan zinga upadeu bernen chuan kan zu venga ka ven pui pa hi chuan enga te vak angai lo ram huai le thla ti vel ring lo deuh chi ani ve a kei tak hi chu karil ru chuan a hlau ru ve renga ma set lo ma la in ka kalpui kha ni a ma se van nei thlak takin hemi zan hi chuan engthil danglam ma kan tong to lo midangin vengam to hek lo le kan pan hi chuan kan veng tlei var thaka kan ven pui then khatte chu anin thla rung deuh ni turani chhun lama veng tur po in mi an phut to lem lo kan ven hun a thlen le po in kan ram huai dum mu kha chu zan lama chuan rei fe chu aron tel ngai lo chhun lama ero chuan som ngai me lovin aron lang zat tho si a athil mu kha a lau ve veu ni turani ti nan thil ton min hrulani ton hriat le thil mak amma sabera tam pakhuma thil ton hian bulin tran te ang pakhuma hi pamal ma ni omani a param sha tak mai le patei ma tak mai na tho pe tak mai ani ramlam le luilama chu me son te a pe em thina mani om ani boka ama ate ma box si a
mani to ka ein tau del ve hle thina ni mani om ti taka ngai tu tu le boy pui tur em nei talo chu zu in ve zo te achinga hemia athil ton music rum po hian kan thian ho guitar perin zan thle eng noya kan lo zai chu azu in lung leng in min lo zom ve a chu ta chuan ti hian a soita ani hei mishiat angin pamal kani a khoi ilwa po mani omle mani thil ti hi nuam kati a lungleng ve thin view maila kati than to ani awangin thian kum te hi ka pe lem lo ramlama po mani in kakal mei zel pol tur han som vak hi ka pe lo thin ani achan ni ber chu mani hian kanin thural thei jok tlatin ka hria ngai to ngai le ven thon ngai anom thin lo wangin nuam kati jok ani hemia ka thil ton ka seitur po hi keima ka ton ani a zan khat ka chak ai chitna ka ton ani hemini hian lova ka fe a khuwa lum em awangin lui lama ka in bol thandaya lui ka thlen chuan lui dung vel te chu en kwalin chak ai man ka chak tlat mea chun cho ka phone ka e bang alo om thawati in tlaya tlem in no puarila holevin chak ai me cher chit chun zom ngal chu ka tumta a atira chak ai chit tumakal ka ni lo wangin torch light ka keng lova light aya me cher chu ka siama tlai thim don lam nei chuan ka cho phone chun lama ka e bang chu ein khuwa athim chiang ta mo ti chuan lui lam pan chuang ka chuk thlata a karin lok le be se angein chak ai po chu alo om nual mai chak ai chu kaman chho zela achang chuan ka mei cher kan chuan man min ti har tir lek lek zel chutia mei cher ringa chak ai mala ka kun le lai chuan ka chak de koi me kordum fol ha kalpil zuai ang chu ka muta a light te angin mei cher chu a ena thui theilova a eng mu phak de cha mi ani tunge mun le ti in ka han pata ma sia koi ka thlen po chuan tu ma ka mu si lo kamit vai le mei engin engemo ali anga chu ka musual mei me ni ang ti in ngai thadu chuan kaman vele mea ma sele chutia thui po kaman le lowang ti lai chuan luidung mei cher en phak che kordum fual ha ka mu bok chu ka ma mei cher en phak a chuan akal ka mule ta me nei chu kading do dota ka ma mi po chu ading vele ngal kamit vai niang ti in kamit kan nuaya ma se kamit vai ni silo kamei cherken wang ning ti in kamei cherken dan te chu kan sona ma se chu kor foldum ha chu adin ngain alading reng si chu ta chon mak tak mai hian ka tiril hi akhuru der maya lo ruk na ka nei de utlat achan chu he ka ma ding hi mishing ani lo ti ka chiang ani ma se karil ru a mi pa ka ni a puitling ka ni boka eng wangin nge thil hriat chian lo hlawin ka khurang ni ti in karil ru ka in ti pau khawa ka han pan nai ta a ma se alampana ka hankal che ti chuan chu kordum fual ha po chu mei cher en phak tok vel ang je la chu nakal ve ta zel mei mea ti in phak ngel katuma ma se ka kal chakle a omna a in son chaka ni ringot chu ti rei fe ko nu po chuang ko phathei reng lo a to pa chuan kaning deuh ta a tunge ini loading te ti in ka au ta top me ni ma se ka au na po chu hria ngin lang lo ma se ka wa tang rei vak lo wa chuan luidung lungpong lo oma chuan chu kor foldum ha chu aloading ta ni chu kading ve de uchata ma se tunge ani engmi nge ani hriat ka tum tra la wangin kan kal ma le a lam ni ang vel lek chong kan in nei ta a chu kordum fual ha ero chuan anung lam mila chon reng thau chuta chuan tong chuakin tunge ini engmi nge ini ti in kan bia a chu vele chuan chu kordum ha chu chashutin ein hera kalam chu aron hoita a mel ka mu chu kanule ka du thailo he kho vela ka thil mu to a chuan mi varap em man kuma he loidunga leng kirat la sualpal arwang khotla ngina kan zuk hlom ngei me chu atlak laya a mel amit so ter chuak le a mai vela thisen kai nuang chuan alo hoi ani chu karap lutuk ka khong vek ni mei hian ka hria chu ta le ni vur chungin idam mo pakhum tim rom bi ani chu ka hlau lutuk chu eng ma ka hezui lo ka bing mupa athim khupa ni ko selovin ka tluzui ta ani ka har chwale chuan khuwa lo war to a luya taksa in chi khan jan khuwa in ka lo mu ni chu ka khuwa asikna se ema ka taksa a chaw bok
ma se in ti har lui ram shamin theile theiloin khuwa ka lo ho thleng thei ram ani ti in athil ton min sila chutia asoita ka chuan kan tlei rol de ulaya pakhuma rama tangin khosik na salu tukin zinga lo ho tu kapa ina soi ka hrechuaka hemi tum hiang ka ni vel lai chu khumpetin ana ani hetia zinga khosik na salu tuka alo ho chan hi anzot thina ma se pakhuma chuan alo kalzana chakai achit ngal thule atram chhol thu ina chang mai thin ma se hetia athil ton ngei aron soi tharle ta ka hian dot asoidon lovani ti chu a mela le khang hun lai vel hriat ve kha chuan a hriat the ani a chan chu khati taka khosika zinga lo ho kha tram chhol satle chu ni se khatia khosik sang tak khan a om arin om lovani ram samai ang takin ka hmaya min vua sipei ka ni a tum khat chu van doi thlak tak main kan post na khosir me a hian sai thin rimin apu a thatti thu kan hria a he sai hi a hma atang tu in apu ten an lo boi pui to ani ome thunun a har em ema sai hi amana to wangin hanti ral ngotla an uisi a chu wangin thunun har sa chung chung hian lakhoi lui charin na te po an la tho ti reng thowani chutia athunun thei tu turber apu hial atha ta ka chuan khomi pui ho te chuan puina sa jok le midang nun na chan bel an hlo wangin sipe om ho chu min lo shilin ka phlum mei tur chuan min lo pun ta ani chuta chuan kan pu hian min ko khoma sipe pali min thlang chuaka AK47 nen chuan sai ka phlum tur chuan kan thok chuak ta ani two wheeler chuan pahnih ve in phurin sai chet katna ni om lam khomi tena min ko hu lama chuan kan in khal peita a apu atha na mun lampana kan tlan chu apu ati hlum na mun kan thlen don nei chuan ka hmaya tak hian ka hriat thiam dam ber chuan bong mei ang deuh a hmul ni hian ka hria chutiang chuan min lo vua a kamai mi ching ngal vat kamen le meu chuan kong sir lampan chuan kan tu fel der to kan hnung chia chuan kan thian te panhi po chu an ron tlu ve chor mai bai khal tu jok chuan ka hmaya min lo vatu kha tu nge neng le kamita thip beka kong kam hu thei lo ani kha ati a keipo chuan min vuak ve tho thu chu soin ka thian te panhi po chu alo vo ve tho boka ma se tu nge min lo vatu kha kan hoi kwal vela tu dang ma anom bok si lo eng tak chu ni angmo ma se wa nei thlak takin kan na lo apu ati hlum na chu kan ba thlenga mak kan ti tlang hle mi hring kan lo ro pui jele ram sa te na min lo za je hi chu apu chu anun na chu alak sak ngei meya ma se chang el na pha in apu chu chang el na chunga chuan alo mutira achunga za takin chang el na bok chuan akhu le thlap bokani ti chuan sai nu chu chui zelin ka hlum nge chu kan tum ru hle a ma se mi hring ron kal thom kan hria a kan han en chianga phai lam vai an ni sai nei tu te le phai lam atanga sai khal tu senior an lo hruai hi alo ni a ka ngai tu ta a sai pu khan sai hi alo mangai hle ani don hi kan ka hlum man lawin min ti khotlai the nan a thlara win min lo dang ani don hi ti chuan sai chu man thei lovin an kholama an ho thlak puita ani ka thian pa thlara win min zui ho kan khua hi alum thin em awangin zan but mai hi a hrom thina chu wang chuan zan dar som pakhat do na po ka thian nu nen kan le in bia a pon bo ruak dai om pa in ti in kan khua simen in la sak zo lo chunga chuan thlifim don pa in phone mang chuan ka thu a hemi ko omna atang hian kan in hi tlem la kal ve ngai dewani achangin kongkal tele mi tong te po kala hre zeu thin ma se kan lo in petui dewani ange sana ka en chuan som pahnih alo hol thuak to khua po chu are de urui to a chutia phone kam han reng lai chuan ka sir de watang hian chiang lutuk mai hian ka mingin min ron kawan le tatlat heta ka ming ka ti hi kan thian ho bina min kau thin nam hingani kan hoi kuala tu ma ka musilova kan eya vel ringota ma se are rui ngai thatlo na po chu nei lovin phone chu ka mang chun jom le maya ma se ama mi ang chia chuan min rong kau le ta ka he chiang ta khop mai a o a chuan mani lo ka kan thian pa boral ta o ngei khani in ka hria kan ngai thlak chian deuh chuan ka hnung lama tang bokin chiang lutuk mai hian min lo au le ani chu ka hai thei to lo ka thian pa ngei ani ma se ama hmu tur om lo ka tiril min fana ka khuru der mai
ma se min zuam ka hlo wangin lau angero chuan lo ram ka tum ka omna atang chuan ka chuk thla a chiti lai te chuan min lo aw reng tho kong puya ka kalte chu ka tu khuma te aron chema zalo de vanui ti hriat takhian a changin min ron aw le thin bok tu khum chu za thadu takani ma se lau angalan ka du lo wangin hoilen be lo chuan ka kal zela kan in thleng chu ka hnung lama min ron zuani in kalu chuan are ve mei do ni mo ka ti lain karum pon lama tang bok chuan min ron aw le a hlau ril ruk nen in lukhut ka chuan ka mua atopa chuan mi aw pe to lawani nge are ve ta ani ole ka channel milot lo saktu te in chunga lom thu ka soya ka channel a ke active lo le a na tho lo ngai thin le kal chuan ne uneu ka nei ve thina wang ni ti mi lo she sak ula ka channel te milot lo sak chun jam zel turin ka som buk chawani pathian zara kandamani chuan regular zokin video ron da chun jam kan tum don le a in zawa in mutui mangtha bek ule